ole thlitu te in zawa in chibei le vek ule nimin lama tuichang luya papakhat ache sual le hlaup maya apoi thenin aleina tom hle mai bengwarna in aron tarlan ang hian nimin chawhnu dar khat le achan ve vel ni in kan hria a tuna athu chiang zawk kan hriat theinan bengwarna newsin aron tarlan ang hian kan lo chiar le ange luya atlahlum April ni som pali sang ni som ni pali dar som pakhat le minit som thum panga am kelal chandama kum som thum pali na thial model veng chu nimin ni som pathum thali sang ni som ni pali chawhnu dar khat le achan ve vel khan tuichang luya atlahlum na thial atanga bengwarna thudon danin na thial model veng branch uai me chuan tuichang luya hian hum halai an neya nimin khan venbuk siamin an hnatlang ani kelal chandama hi pumzuya tuya a hleuh lain apil thuta an chan man lova vo in chhundar som pahnia an vui dawn ole akal san tak achung le kuate lalpan thlamuanin ompui mol ro se ole tuna kan hmuang hianin document lem siam tu te man ani a inbum na neu hi tam reu me tun lai chu film khur hi angai hle maya motor hlui kan leidon ani pon hi apoi mo khop maya achan chu nakin hnuwa kan buai lo nana film khur nan kan man hi angaya tuna hianin newsin aron tarlan ang hianin kan chiar chuak le anga ngun takhan in lo ngai thavek don nia document lem siam tu te man April ni som pali sang ni som ni pali dar som pahnih le minit som pathum Aizawl police station staff te chuan motor insurance document lem siam awangin April ni som pakhat le som pahnih sang ni som ni pali khan Aizawl mi panga an man police atanga bengwarna thudon danin Aizawl police station staff te hian transport department atanga complain an don bo zuin motor insurance document lem siam awangin mi panga te hi an mana mipa pathum le hmeichhia pahnih an ni mi panga te hi kota hruai an ni hnuwa court in phalna apek angin police te chuan thuzo fia atan an la kol ri don motor insurance document lem siam tu te hian a original siam na man atanga chutin za a somthum vel a niam te in an siam sak theya an deliver thlap thei ani lir thei azirin document lem siam man hi ato tarlan to angin transport department chuan April ni som sang ni som ni pali khan an director mingin insurance lem chungchanga Aizawl police station a FIR an thelut transport department chuan FIR an thelu a hian tunhma deuh atang khan lir thei insurance lem atam thu an soi thin ti tar langin he thil hi transport department chuan kan ngai serious le mai DTO tin te po fake insurance certificate an hu chu man zel tur in hriatir an ni chumi kal zela chuan DTO RA chuan March ni somni pahnih sang ni somni pali khan insurance certificate lem an man te an aron thelut an ti kan hriat theuh angin insurance certificate lem hian lir thei nei tu te ati buai hle thin ti tar langin transport department chuan lir thei in chiat ato palin insurance an claim thei lova chu chuan harsat na chi hran hran a hring chuak ta thin a mipui tan po a him lo tak zet ani ti in hetianga insurance certificate lem zuar te hi social media platform hrang hrang Facebook WhatsApp adang dang kaltlangin anin zuar thin ni a hriat ani thu atar lang transport department chuan insurance certificate lem hi lir thei nei tu te tan le mipui tan a him lo awang le inbum na thil ani awang a tul anga chui chuak a amo phurtu te hrem an ni ngei theina atan malak sak turin police an ngen ole ka channel te min lo thlir saka
min lo lut tu te zong zong chunga han lom thu ka ron soya ka channel te min la subscribe lo in lo mani chuan khongaya min lo subscribe vek turin ka ron dil chu ani e